rilru phim hi inuna ithil zir thei thaberani rilru a phim pho chuan nelo inei lawang Bruce Lee. Hun hian mihring a pho chuak lawa mihring ni na dik tak a pho chuak jok thin. I hmangai thei lo tur chu a hmangai na che hun rem chang siam saksu. Ithil ti dik lo I pom pho chuan ithil ti suala wangin tu man an dem chungjam lawang che. Adot phua chopo oi thin tu kha chu inhial pui peisu. Thil lo thleng te hi kan ngai dana zirin har satna ani in ani lo the. Mi then khat chuan text friend ni anatna an vei an phone a message saron thlen ma a thleng to anga hriat na an nei thin. Kumsom ni panga ipel to chuan alarm set imamo to lo iti tur kha ingai poimo pho chuan chu thil chuan akai thau thei to ang che. Tu emone nin in zom na acha khan in hun ton to zong zong an soi ngai lo I thiam lo na le an thiam na an soi chuak thin. Thiante ne na thil ei ho hian ei tuya also ka depression ati hniam pha thei bok. Kan ngai tu na wak vel za asum sari hi chu thil thleng ngai lo tur thleng tura kan du thu sam si hi ani thin. Midang ta na thil tha I du khan itan thil tha an du thin he hi khovel ni phungani. Kan nu na thil thenga hian hun hi bak hriat chunjom kan nei ngai meu lo atop na le kan thlen san lai ber. Mi pa chu mitmeng nal tak emo mit chei nal tak hian a hi pol sam hle. Izo wang po ni lawa an rin om zia an hril reng che chuan an rin om lo thin wang ani. I thian te chu engtik lai pun hmangai ro I mut fu lai le I mamo lai chawa hmangai lovin. Mi in an I sik che wang khan hosu I that jok awang bak ani ngai lo. Dila tuya far hian afar ti po a hriat ngai lo ma se na hring moi taka a far ro chuan moi takin a eng thin I far na tur hun kha thlang thiam ro. I hi pompo le I mi pat pui emo I mei chet pui te khan an kher char char mayang che chu wangi mi patam tak te hian Korean mi pa an holur thin. Kakuang chunga min kher zia ron lantir tum lovin kadam la hian min kher zia ron lantir jok ro. Har sat na hi nangma ti che turin aron kal lo I chakna Thurûk khai chuak turin a lo kal jok thin.